tuần trung mà trong cùng sáng thì sớm thì bắt đầu movie anh tí chúa midnight thì cái nên họ về lại thung đó nè kan video te to phlengin milo en sak le don ni zan rei to taka chuan nula pakhat chuan a hna thok zawin an office chu chhuwa sana a taxi mu chu tlangwal then khatin an lo lak khala kalna turdanga mu tak lova chuan mun thim lampan chuan a kal zui ta zela ven pakhat chuan a lam chu rom panin a motora chuang ve tur chuan a ron soma driver mingi dosik ania melthre lo motor han chuan ngot chu a hre wangin a kalsan zui tamaya thuiwak lo kal hnu chuan motora chuan thawm a hre zuya an hoile chuan ven kongka chu lo in honga tuemo tan pui ngai trap thawm ri hria awakal hnaya aven chian chuan thom na then khat le mi thi tor ruang awa muwa thawm a hriat kha driver da sika siam chap palo nia motora chuan nula chu podlutin atlan chiat ma chuan a that zuita dosik chuan 911 a call ngala a thom hno te chu a thlak ngal vek bok police an lo thlen chuan lau thong mel takang chuan lo amin ruanga dana mun chu a ko mu zuya do trilin na tok thu chen khat chuan nula an vitani tin an vitlai mu thu chu a soita zaya ninga maza ta lem hnu chuan kim keng mi chuan customer service na chu lo thok meka ani hi bank che tania bank che dangte call lo lak le video call manga an mani lo chon chu ana perani customer ta jinga han swal thiam deule chainom na tu potong ve thina na thozo hnu chuan company dinner nei ho na tel ve a benga cheta wang chong company thokmi pa ho chuan moi lo le na lo tak takin ama chuan soya ma se kiang mi chuan an hui phuna tang chuan enge an soya lo hre thei veka an mani tiel sen nan ku zai zir chu mu ve boka ma se hre thiam talo chuan a fak nai mo an lo ti hlo thunga a hnuwa chuan anu beng chet ve tho chu ruai turin anu na thona tailor sublama chuan avakala anu po beng thalo tho ani wang chuan bike chuan lo suman trepa awa chan man hlo anu po a thlo thataka a mu the wang chuan a lim lea am panin andu na berbich or darin vacation chol an mang thei to don ani khopui mun danga chuan choisio jung chu dead nei tura chuak turin aloin pay fel to ma se u nau pa security guard jong tak chuan anu le pa an boral nu chuan au nau nu a khwa khir sota a thom no hak chu film khur tur ti in lo ho harmi alo tur chuan alo ril poka choisi jung pon thataka aom tur thu ril ve bok ma se nu chuan au nau pa chuan ava text na alo en lo wang chuan a in tia mang chuan ho ma thei talo ngal pang mai au nau pa phone po ala thei ta hau lo chumi wang chuan jong tak chuan au nau nu chanchin wangai ven zui tu chuan chua tum ta zan rei lam malo ni to do sik chuan mi tha tur jong tran le ta kiang mi na motor park na tur zon laya anu alam post bula om tir re chu ava muwa kiang mi nu lam chu ava pana chu ti lai tak chuan chumi street a tho chuan seo jung kha a local ve a do sik chuan so jung jok chu ava bitum zui ta chat mai ava thuta ava zuana kiang mi nu chu a benga that miau lo wang chuan thil thleng mek te chu eng ma ra si lo so jungi man fel nu chuan kiang mi nu chu betum velea ma se chu ti lai tak chuan jong tak chu alo kala kiang mi nu chu au nau nu a mu le mu lo alo zota ma se kiang mi nu chuan alo mu lova kiang mi chu a motor park zo alo let le chuan pe khok war mun thima tanga lo in the chuak nol a muwa trampui tura au thom aom boka ma se beng che ta wangin a relova
phe khok var dang a mu le chuan mun thim lam chu avapana so jung thi nuang a tan pui tura adil chu va muwa eng ma ati main dosika chu reine na lo langa kiang mi chu tha tum lai tak chuan so jungi chuan alo nam sona kiang mi chu atlan chea anu omna lampang street chu avatlan thlenga anu channan anu omna opposite lampang konga chuan atlana parking lot a atlan let lea car zinga chuan a biruk pain kongka lam apan pheya kongka avatlan chuan kongka von na ban chu alo ri tu lea film khur deuina honga dosikan kongka hongri hria chuan chumi lampan chuan arung kalngal kongka chung lampanga chuan cheinin aloin linga a hon full theilo ma se kiang mi chu ai noleng thei rama dosika chu ron lut leng lova aron man theilo kiang mi chu akara luta anu kola alam pos bula longak turin na rila a khol zo chuan dosika chu car back seat a chemte kengin alo langa motor khal tur chuan kiang mi chu a rila kiang mi chuan building chu chuasan tum lovin bang lampanga a khal pheya bang avasu tabur mai chu churam changa lain kiang mi chu tlan chuak le ngala anin tan leta dosika naman le main anu bul avathleng mana alam baton chu meta dosik chu a local hnai ngam talova vena kir lea so jungi chu a motora chuan a thukrua atom no te a hairstyle te chu mi pa ngai anga lan tumin a thlak le ta veka athom no thlak no chuan kiang mi te lam chu avapan lea kiang mi chuan an ma ni tu khan marks le lukhum a vo wangin an ma ni tu kha ani ti reng an threlova au nau nu a zon thu ava hril chuan an lo oya kiang mi in so jungi omna lama dosika roi tum lai chuan police an lo thlenga an va ya an vakal chuan eng ma alom tolova kiang mi chuan security camera ena dila ma se parking lota gat chuan no pang mejuk tum ten security camera an lo off thu alo rila kiang mi anu le dosik te chu police ne na report kim chang petorin police station a an va ruaya elevator a chuan dosik chuan a beka man ruwa chu aina kiang mi nu chuan alo hmuwa a ma a lungai taka lang mel po apu to lo ni in a hria dosika chuan an rin hlen lo nan a beka tangin phone dum ala chuaka au naw hne na tanga text adon chu alom thu asoya a hnuwa chuan kiang mi chuan a thil ton le hmu te chu police ne na chuan asoya ma se an mani tu mel le pian phung mumal taka a soi theilo chuan police te tan ti vak ngai na om chuang lo ani dosik chuan a pui thei thu asoya police te chuan statement an lak laia lo ti boi lo turin an thrila thuthenga lo mu mi pakhat chuan dosika chu alo deu sowa an hnuwa dosika chuan kulara tuin pain chu pa chu zoite in tongkam zoite chuan avadeu sovea chu pa chu thinrimin dosika chu hnek tumin avaboa anin ti boilai chuan dosika chuan phone vara thlawa kiang mi nu chuan phone chu alo chara police te chuan mi pakhat pa chu room danga an thruaya dosika chuan phone chu lain kiang mi personal information chu hriata du wangin kiang mi statement chu avaina a chiar lai chuan kiang mi nu chuan dosikana phone pahnia kol chuan angai ti that tlat lo dosikan awa hmu chuan engchung chang e an soi ti awa zota kiang mi chuan engchung chang ma an soi lo thu ziakin lo rila dosik chuan a beka bungrua en pa chuan anexa engtin nge a chet leng ti na ngai tua
chuti lai chuan jong tak chu au nau nu bo thu report turin a lokala police officer chuan au nau nu thlak chu kiang mi te mu turin a hrila dosik chuan mu ngai lo thu a lo seya kiang mi chuan thlaka mi chu lo hriain a statement pek chu share turin jong tak chu a lo hrila kiang mi chuan soifia bela tum lai chuan na chi na room danga an kaltir pa kha lule a lo tuma police te chuan an lo danga room danga an va hruaisan le a chuti lai chuan dosika chuan kiang mi nu chu a che son chuan kiang mi chu a tha tur thu a soya a bek chunga thilom chu hmuwa chemte lak pain kiang mi lama pana kiang mi nu chu rakin midang chu ti phok leka dosikan avi main jong tak chu alo hoilet mana an patnin an in sual zuya me che patni te chu pona police ko turin an vakala dosik chuan so jingi ati na thu a soi chuan jong tak chu a thinur lea dosik chu nek neka chemte chuan a ngonga vietuma au nau nu omna chu a zota police chuan anin biak lai chu alo ti boya dosika chuan a thiam zok anga inlan tirin police officer ta chuan atu soi chu an oi saka jong taka zok chu an man ta dai mai dosika chu an chua zalena kiang mi le anu chu jong taka ma chuan an tanga security camera an check le chuan an thu soi chu adika ni ti an muwa jong tak chu au nau nu jong turin street a chuan a vakala police ta chuan kiang mi le anu chu an apartment a an throya an nina chuan thil che om chuan light chu a eng zok thina an nu fa a thingpuyan in lai chuan an light chu a lo eng le zoka an kong kabula chuan mi an local ti an theya zana rei to wangin an hlau thong ril ru hlea ma se an va hon chuan anun ha to puin bag lak tumin a local alo nia nutling pani te chu an chuak duna kiang mi chu mai in an kalsana chuti lain dosik chu anin bulvela alo om renga pona thil che theitura signal petu sensor chu ati chia a light chu a pedon lo ni kongka alo lu chuan a hriat thei thova kiang mi chuan ven chen tum chuan dosik chuan alarm clock chu atiria kiang mi chuan alarm ria wanga light phe a chuan angaya a room a let le chuan dosik chuan sensor dang zong chu off veka kiang mi chuan jong taka chu a vateksa jong tak chuan amamo huna ko thei turin aka ta peya dosik chuan a hriam threla atin lai tak chuan kiang mi chuan toy chu cha chung po lai teng tin ma om phalo te hria chuan hoileta dosikan a che ma chuan a che son mana room dang atlan chia dresser chu kong ka dal nan te chuan a manga jong tak chu tual thatu chu heta a hom ti avarila anu chu lo ho lo turin hril bok ma se nu chuan a lo ho to thule kong kharin honga mu thu a soya anu chu din mun lo oma a om ti hrein dresser chu lak sana tuma anu phone atang chuan tranpui turangin na text adong zunga anu in spelling dik taka aron text chuan anu ani lo ti hria dresser chu namson le lovin dosik chu kongka a chuan aron lut man trepa kiang mi chuan alo khar man chia dosik chuan top sana tum lova a hrei pui chuan kongka chu chek chia kiang mi chuan chona tur dang anei silo tok vera chuan zon thlak atuma a zon thlak lai chuan dosik chuan a sama lo tham bet mana kiang mi chu tal chuakin nom paina motora himpia lin atlatha kiang mi chu atlan che sun jama dosik chuan aron zuya
jong takan lo mu chuan ron sui ve a thui tak an tlan no chuan do sik chuan kiang mi chu mun chep laia a hol luta be tum lai takin jong tak lo thleng ve nga la jong takan do sika khoye tum chuan do sik chuan a ngonga chemte lekin ama le ama tha awawa a thi chuan jong tak chuan au nau nu omna a thengai don lo tin jong taka tingena thelwa a om lai chuan do sik chuan so jungi omna tek sawathona meche pahnia chuan tunge a chan jok tur thlang turin a hrela jong taka chuan kiang mi ngaidam dil chungin au nau nu omna address nia chuan kalatum ta soka kiang mi te na lo ni do sika chuan do ta lo hril ni in kiang mi nu chau chu awa muwa choti lai chuan kiang mi chuan chair chuan do sika chu vomatuma do sika chuan chu sakin leya nambena na manga jong tak chu avakola kiang mi a kalsan wangin misual takani thu awarila kiang mi chuan vaivut line do sika maya tak chuan a thea anam sona atlan chele nga la do sika vendana street awathlen chuan so jingi chu vena tanga lo chuakin chemte nen lo chuakin tranpuina rondila kiang mi nu le jong takate chu do sika le kiang mi omna hmuna an vakal chuan tu ma an lom tolwa chuti lai chuan so jing le kiang mi te chu nom bom phena an lo bi ruwa kiang mi chuan so jung chu 911 call turin adua ma se so jung chuan do sik chu an bul hnaya awma wangin an thu soya hriat phak a lo thon thu soya kiang mi chuan chet lau dan tur angai towa a phone a chuan so jung cher turin thila jiaka au nau pa chu om hnaya call turin na hrila chemte chu alak saka dosika wa hoi ko lai chuan an biruk na chu a chhuasana dosikan sojungi a mu don trap chuan local chuak lein aronawa abula thir te chu avoria dosikan a mu chuan ama le ama in tha te awawa dosik chuan ama kut nge ya a tha wanga a hlimna tur chu a chan don ani dosik chuan awuma kiang mi chuan alam chu metin atlan chele ngala chuti lai chuan so jung chuan au nau pa chu tranpui turin alo kola jong takle kiang mi nu chuan chan chuak turin ambulance nen an vakala so jung chuan ama chan tura kiang mi tlan chiat na lam avarhila kiang mi chu mi tam na lam panga chuan inum pha ka harzok nan atlan chia kong chu har satak chungin akan phei jela kar tlan ri a hriat theilo wangin ata na hlom hle mi te chu tranpuina dila ma se atong theilo wangin mi te chuan an lo ngai saklova dosika chu local nai tial tiala tingai na dang hriat to lo wangin a chem te ken chu ala chuaka a bula mi te chu an lo tolson dol dola mi puijinga pakhat chuan police call atuma dosika chuan lo tangin kiang mi chu au nau nu ni har satna ne ya ni wangin police an local chuan a hlawanga ama ainti nat pha mayang atia kiang mi chuan rem chang lain atlan chenga la police te chuan kiang mi chu muin dosiki bula an throilet lea au nau nu ani ringin chemte po chu dosikan pelet ta daya an kalliam no chuan kiang mi chuan anuna ti turtam takala ne wangin tharlo turin na nge na mitam takom laya tha adu lo wangin mundanga hruaya aril ru chu athlau thanglam sak trep thu soin ma se angin na chu atok lo thu rila vietum lai tak chuan jong taka lo thlenga aron be nga la an pani chuan in suala jong tak chuan dosika ngonga chuan reka ini khorhelwa atluk nu chuan kiang mi
that le that lo avena so jingi chu hospital a him taka aom thu awarila kiang mi nu po chu anbula awma dosika chu alo thider mai alo ni jong taka chu botolin aron vole ambula thil dang chu man ruwa mangin aron pele ta chi ama kiang mi chuan chemte ne naron vawa dosik chuan kalsona kiang mi nu zok chu vo zui tuma mi puip tam na la ya chuan awa muwa mun thim lama ama zui turin a hrila kiang mi in am patnia awa mu chuan akuta chemte keng chungin awa pana dosika chuan ama avi thelo wangin alo deu sowa ma se kiang mi chuan chemte chu dosiki kuta dain ama ai vitira ambula mi puyom te chuan lo tolsona dosika via chuan an ngai veka police an lo thlenga warning na tan silai chuan rat met pok ngala dosik chu adin hle du lo wang chuan voeng muza tan kapjia kiang mi chuan aku zunglai chu muin dosikan ron beile tum chuan zong takan ron bein athi ngalani nitam taknuwa chuan kiang mi le anu chu an location du thu sam muna lim takin an hun an manga ang kianga jong tak le u naw nu po an ron tel vea ang ku zazira nim biak dan te chu anin zirtir ta vela kan video te milo thlir sak thin wangin kan loma ngai taka milo share saka milo subscribe pa milo like sak turin anin som le vekani